ti chuan tlai khat chu kuya nga te nupa chu chanria kilpui tur chuan an somta a chuta chuan kinyani nen chuan lem changin nupa hlim lu tukang chuan an lo koma kuya nga nupuin anin tundan te zo chuan kinyani chuan kalo changa nga minlo le sak don nia atita a kanin hmuna masaber chu college kan kalaya nia mana chuan kan department a kalar ber china ti ni chu min hmu masak ber changin min du ngala ati chuan anni nupa chuan sweet an lo tilutuk anin nei tak danan chole chuan amain kinyani hi chong theilo le bengong school a volunteer in a thokve china chu chu van nei thak takin chian pi school en kolai hi alo ni renga api chuan kinyani hian tupa du ti alo sha in mel sha tir ngalin anin mangaya an hnuloka anin nei ta ni tina changa anni nupa in mangai em chuan chutia nupa in mangai ve tak tho han mu chu nuaman ti ema nodom puite chu an phur sot mai ti chuan anin sum don ton tur kongpo akusotang an ho hnu chuan chia na chuan kinyani pindan lu tum chu kodinga college kan kalain min du ma sak thui sui kha adik tak takem tina zota a kinyani chuan dike ka du theilu tuk che a ma se ati lai tak chuan chia na chuan du tak mai hana fopa a sui zo tir man lo hemi zan hian indu takin an mudun ve ta ni atuk ni chhuat thleng chuan nget takin an in ko a ma se chia na chuan kuitungi hne changin kola tunga damdoin lampan chuan kinyani chu kalsan le ngalani kinyani chuan zanlama an hun man dun kha tipal thil thu chawani chu a ring het bur damdoina chuan kuitungi chuan akia kalve chu lo tuma ma se rei tak chung lo mu to ta chu ake chuan ala zo mi ulo chia na chuan chu thlenga chuan duat deuh hian a chutir le a kuitungi chuan thiam tak mai hian chian min khongai wang mai maya kabula turin ka du lo che kalunga kang che ma se min nei tum thu hi isui ngai lova tuna ka suilo chuan suina hun ka nei don si lova sungki nia ni engkim hi ka thika ihmangai na ngen hial khupin ka thika sin katana ni chu ichen thei mai lawa mi atita a chia na chuan chan mai harati katina reng thei to lovani ati thop supa kuitongin ka hmangai che tin kwa petlat ma se kinyani chau chu angai to a ti chuan kitungi chuan a hamrik ruk chu aron phor chhuak ta chuta cha chuan chia na chuan khuimhuna po omla he hamri khi ham chung chuan ikianga kom zelang tiami pakhata pek chu a she chhuak zok mai kuitungin ape kanga asui ta chia wang chuan a thulo tiam to na mei chha chu kuitungi nge ya chuan angai hitle ta katipal tin kuitungi chu akwa vong vonga office lama chuan kinyani chuan a coffee in tur chu ron pe a milpo lo mello kinyani chuan shomati takset van nei thak takin apa dam toina umpo chu arun har chhuaka mutur chuan a fakal tangal apa hnena khesa chui chian tir le thu hil chuan apa chuan chui lo tur chuan lo tiin boina to pha chu hlau hleya afanu in sei chuak tura anur ta ka chuan mi pakhat hian a thuanga a omlo ani chuan kinyani tinata a vo thu chu hilta a ti chuan chia na le kuitungi te chu police te bula ama su tang chuan a suita ni kinyanin chu pa mela zo chian chuan a hmaya sera nei thu chu a hilta a kinyani holam chu kuitungi chuan alo ko penga motora chuan a lut ve mai chu chu chia na chuan lo hmuin a zui ru ve ta ngala thingpuin dun pa chuan kuitungi chuan ipa chuan min kidnap lova midangin an phiar ruani tiin ipa chu kati zalen thei ma se chia nei chenanga yang atita a chia na chu mangain akianga thalhel hle ma se chia na hian a mangai ve ngai chuang lova apa zalen na turani phot chuan kalsan chu arem ti ta ni chia na po chu an pula chona ron kala kuitongi chuan chian sungkinia ni han hmangai lo che tialo soi zo che a sungkwan lenga ka chwa zelen sak the ni phot chuan kalsan che shelo ani chu
Tiin kinyanin phone azia. Senchia na chu ka kalsanang ti chu a hmu boka. Olsam taka kalsan maya tum chu chia na chuan a holutuk. Itan hian inge ka ni ve. Nilo, in sui fia ngai lo. Tiin thin ur tak chuna chuak ta ngala. Kuitungi chuan chefu a in tingang mai. Chumi zwa chuan kinyani pa hmu chuan vakal lein thudik chu avashil ta veka. Kinyani le chia na te in chan theina na aplin veka ni ziate. Kitna pangalan tira a phia ruk dan te chu a shil fai ta vek. Chu mai baka kinyani te nu pa in kar chat lo ziate. Anom pui te thlanga kinyani an za lo ziate. Chia nan mi padang mutpui turin api phal hial tiin Mr. Liangan kinyani mutpui atumlai video chu a hmu ta a. Mr. Songa thinlung na lutuk chu cha hom mai chu du. Afanu hian tiang tak hian sioma lo tor chin chu rap thla ka tilutuk. Ashi sel lo sa nen alung chalo churon chuakin athizui tamai. Kuitungi chuan puitumna anei lova. Tifo inti teu chuan a chua santani. Chuti lai kara kinyani chuan arai ti alo mu chuak che a. Kar nga chawala ni. Alung ngai sa to te reng nen apa thi thu chu anron chilta a. Chuta chia chuan avoi khatna tan achong chuak ve ta. Pa tiin a chap chuaka. Atu ka chuan apa chu voi liamin chia nali mingzu po chu an kianga an ding ve renga. Kinyani chu phubalak chakna hlir chuan khatin ain se ru fat fata. Kuitungi te u naw po chu sun mel tak chuan an ron in lan ve bok. Ma se an mela chuan an sun pui lem lo ti chu siat. Kinyani nu in an ni pahni mela mo chuan thin urlu tuk hiana an khuma. Lin zingi chuan ka u kidnapin kum thum chung ni ko shelovina ompha. Lu sun pui tur chawin kanun da kal zo kania tin lo changa. Kinyani thin ur chuan vaben sok chu chak lutuk. Ma se chia na chuan lo danga. Kuitungi chuan chian helai hmuna chuan lum kan ni lawani hmel. Kan vakal phutange atia. Lin zingi po chuan sit teu hian. An chung kwa chu ani nang khatlang hle mai. Alo ti le zeu. Kinyani thin tuar lo chuan na zet hian lin zingi chu ava peng ta sok mai. Kuitungin ngai dam dil ngal ro. Alo ti vele chuan. Kuitungi po chu a peng le shepa. Chia na ron inrol ve tum po chu a peng le. Kuitungi ben le tum chuan chia na chuan alo dang ta. Mingzu po chu ron inrol ve ta in. An ni pathum chu kalson fat tur chuan ron ti ta a. An kal ta sha mani. In lama chuan chia na naw khan dam tuina kuitungin kinyani pa vatlo na footage chu TV a achwa ta a. Hei hi kuitungi ni na dik tak chu ni hi ati chuan chia na chu angoi reng mai. Kinyani po chuan bang phena chang hian alo thlir ve renga. Apa thina thlen tu chu chua tum lo le zwal. Chuti mek lai chuan kuitungi chuan arun kola. Hutur chuan a chuak zui le ngal. Mokor zorna chuan an ni u naw chu lo omin. Chia na ni na ani ni a hak tur chu thanlok chun tuma. Kinyani sok chu ron lang holin. Hetai nge ron ti. Taka ichong thei lo tak ingtin nge min chana nga. Mokor po hi ilaha ve ngai lo tiro. A chan chu chia na hian nupuyangin ayin ngai lo shim che a. Inni na po in man lo kha. Tiin diriam teu chuan an chong khuma. Chia na po aron thleng zui ve mai. Kinyani chuan ani lo kal lo lama ngai tua lo. Kuitungi chu mel kalin. Lin kuitung fiat tak mai hian aron ti chuak ta a. Chia na po chu a chongang mai. Ingtiklai chang khan nge lo chong thei le. Kinyani chuan pan hai pa chuan. Kathil nei min ruk sakin. Kathise ni mang boka. Ani nei theina na iti ve ka nilom ni. I nei the lom laro. Kamomo hlei nem. Chuan hei tiin anaw pa na report chu hua. Dim lau zet hian kuitungi chu a beng sok bok. Kapa thia. Ithil ti ra chu kaseng tir khopang che. Tiin akal le ngal. Chia na chuan. Kabula sui du te nei lo mi alo ti ve chuan. Kinyani chuan. In chen ka du. Ti cho vina changa. Hoilet lo chuan akal tlang ngal. Akal liam hnu chuan kuitungi chuan.
kan pahnih min chan theinan report le masiam mai mai aniang tin in lak khongai thlak chu tum le chian chuan linkui tong nei cha ka tum ngai lova chuan kina ni pa thina kha nangma wanga ni bok cctv chingin kan hu feka dot sei chu tum vai tu swang che atikal kala kui tongi in soi fia ve na te chu engma oi sak to lo alet lela ma chuan motor hian ron chu chepa ta chuan a shat na hlo to te chu a sha chuak to vek mai an college kal lai hian kinani nen hian anin supala hei hi an voi khat in hmuna ni chu ta chuan chia na hian mil tha ti mema a thei hil thelo kinani a chong thelo ti sha chuan sain lang gate azir ve ta ngala a sha na nei le ta ka chuan a phone hlui chu a phor chuak le a password po kinani pian chamalo ni a wallpaper te chu kinani ne na anin mu fo chinna lighthouse ania a gallery te chu kinani thalak hlir chon alo khat kinyanin no pangsain lang ke cha zirtir lai te chuan uluk zet hian alo zir ve chena kinyani kalna piang a chuan azui kwal mai chin kinyanin hamri ka hama piang hian man mo tak hian a pan ngal chena kinyanin baby spread lembo kalo zia le chuan a chana zota kinyani chuan thinu pialama om ngai ani chuan baby spread ta chana thin dam taka chem theya oma tu mama molova ka duani tina lo changa chiana chuan thinhut pialam chu tu man she hleinem ma se tu na ka sha chu baby spread ngai na bera chu wang chuan ni tin ka pe chin to ang che tina changa ammangai chin wai chha taka alo en chin chu a in thiam lova a in chhir lutuk ti chuan ngai dam til tur chuan kinyani chu awa panta a ma se kinyani chuan kalson fat tur chuan alo ti mak tot upup chung chuan min tu tolo tak takami ati chhuaka kinyani chuan aben na mai chu avadoma alana ma se keima ve hi kumthum chung shom ka twar to sin damdoin ka kala piang khan kana a linkui tongin avon che piang hian kana a min hmangai lo thui suya piang in kana sin senchian kana du to lovani ati feta a chian chuan ngai dam dil mol mol ma se aril ro siam fel to hei tuna po min dan tan tur poishat lo hi ka kal lowe mo kalemo danglam na om lo tin azung pun chu phela naktuk dar soma civil affair bureau a tlai suang che atile zung pun chu payin le chan ngal chu tuma chia na chuan ani naute ve kha patel walo piang turini duami tina zotle kinyani chuan naute pa ni tur hian itling to ka in ngayami tin akal liam ta a chia na chuan ra sur hnoya chuan zungpun chu a char le a cha chuak zet chuan kinyan in lam chu a en vong vong mai chia na nawin a ute nu pa in chen tur thu vela sha chuan kinyan ti hlimnan chuan a chwa puya chuta chuan a chan mi pa te chu som khomin chia na chu avashil ve khera a unau pa hi in chir hle sela atingoi ngoi mingzu po chuan anin chen tur thu lo she ve in hlimlu tu khiana ron tel ve a kinyani thinlung hne chu atumbur chutia kinyani an hel ron lai tak chuan chia na chu ron kal ve a dam thlep hian kinyan hoang miang aron tia mingzu thin urdeu chuan inrol ve lo tur chuan atia ma se chia na chuan engtin nge ka inrol lo theyang ka follow piang tur nu ni hi tikherin a chwa puita ni an hola ma chuan zungpun chu kinya nia pun thattir lia chu ti lai tak chuan api chuan run kolin kinya ni fa pai chungin cheni lo tumamo run choi ho nga lang che aron ti ton to na chia na chuan api thu chu kinya ni nan hil ngam don lo ti chu a she chiang e mema shwai ho le na rem changa chuan a hmang ta ni api hnen an va thlen vela chuan api chuan ani hian chen lui che tumami lo tin chia na ho ngal shep chu tuma ma se kinani chuan ama du thlan na zo kani thu chu a shilta a chia na thiam lo wang vekin kinani han chena du ti chu she chianga chia na chu vin chepin kinani iti lung oile ma chu ina hian run ho su karle hi kuyang atenu pain nei anniversary ni dona chuta chuan kinani hi ti lung oi tu mangche
ani lo chuan runlet le hitum boi tu su ati deuh maka chian chu angoi kur mai zana chuan chian na chuan chian album hluite chu a en tira athlak te an han keu chuan kiwena tet lai thalak chu a mu fu hlo mai tunge ni tia zo chuan sen kiwena ni hi chiana unau pashunania chiana pa hian anu chenin kiwena nu nen chuan honeymoon mangin an chuaka chuta chuan che swalin an thizui ngalani kiwen chu chiana nen in swalin kiwen chu a che swala serlian takanei pha ramdanga surgery nein a ser chu atire thei shamani atia a ser neina hanzo chan chuan apa suya mi pamhai ser nen chuan ainang mel riawani ti chuan kiwena medical record chu a chui chan tir tangala lelama kuitongi chuan kinani nau pai ti chha saktur chuan kiwen chu alo shil mek bok ani la chuan kuitongi du zongani phot chuan ti she nei silo chia na po chuan kinani ngai dam na chan le be se chuan atlon ringa kinani ta na ngai dam le mai chu a har tur zia po a shilutuk ma se ngai dam ti le chin mai lo chu ti the nei silo tu na chang chuan pasal chatak le pa chatak kani tuang voi khat chau hunin pele thengem ti na nge na kinyani chuan naute pai ni khera ngai lo fang kele ka fa wang mai chuan kapi na tui thar tak tak lo wang che I secretary ang khan min chit le zokro iti dan chen ang khan alo tia engpo soi se chian chuan angai dam ma chu nga poya ti lo kuyang ate nu pa anniversary alo thlen chuan anni pani po chu ankal dun vele a kuyang ate nu pa ma chuan nu pa hlim tak ang buk chuan liman chang le chianan an tho tun na wanga an company ma son sia te soi mek lai chuan kiwen chu aron kala in mel chat tak mai hian kuyang a chu ron chi payin kuyang a chuan hei jameson ni hi ramdanga lekha ka zir pui chinania tin alo in mel chat tir ngala kiwen chuan ka unau pa ni hi alo ti chuan kuyang a chuan makatilutuk chian chuan kiwen hian thil ti tumruk engemo ane ngei chu ring kinia ni amalo uma mu chuan kiwen a chuan avapana chian unau pa sen kiwen kania ati chuan kashialom I mai surgery ti po acha hle mai shat po shat thleinem mei nei tak khian alo tia kiwen chuan deu so taka chung khuman tum vele ngota kinani chuan kumthum chung chu chianin kani nei ve to a voi khat mai mingan lamri kala shingai lo ati zui le saka kiwen a thin chu ur to lutuk son mai chu tinge min suyenga mei chia taksa manga mi ho salem tlule ke son mai hi kanin me tok che lo mo ti pa chuan kinyani chu anam tluta a ta chuan kinyani chuan naute chu a chiat pha ta ni damdoina chuan admin ngalania arun har chwale chuan naute pai chin ti po she to lo a shiat na chiang lova chia na pasalani ti po a shelo mingzo jok chu a pasalanga chuan ngai tlata midang jong chu a shevek thung kiwen a chuan anaute chha dan le a shiana hlodan te kuitongi chu a shil mek lai chuan chian a chuan run panin a run tek ngal shepa ma se a assistant kha lokalin a run ben dai sham chian a chuan ani yang mishing ne na in kung kaina nei chu du lo bur I mai ti hliam luya ke ma min pu khan kapi hian a shat lo tak tak ringami atita a engang pon swal ma se api tan chuan tupa ve thawania a soi chuak lo mai chawani tlailama chuan zuinin a hmangai kinianin anu puani ti a shato silova ator huna ni veri aniange kuitungi churun kalin a rui chathla chu ruma chona kalpuya anom tun lai thla chu ala cheu mai ti chuan atu ka chuan kinyan ina chuan avakal tangala kinyan ina shatna a hlau tak rengim ti chiana duani chian ani na an thlak te chu a hmu khera ma se a be se lo deuh main kinyan ni chuan chian chu alo she si lo kuitong krinai ni lo ler tunge mi pa hi alo ti heu maya awm rei ma chuan mingzuwa chuan a chhuat tir le tanghala ni mingzuwa thin urlu tuk chuan chian a chu va hmu tanghala kuitongi thalak run ken chu a hmu chuan chian a po chu a chhong lu tuk mingzuwa chuan in soifia tu su
tuna chang chuan kinani hnai to suang che ati chang faka chiana chuan asiana hlo ta se chan se nei ve pha kiringa mi ati ve saka ta se a ka boilo kum thum chunga chungai che dan kha theng hil su in thiam lo na te nei ve ni chuan I bial nu kuitung hi veng tharo chuan api to turin ka jin pui don tin a in sui thei khuma akal liam tanghal chiana chuan kuitungi chu fa mu tanghala kuitungi chuan no takhian karon har chhuatira I mei chedu ke mani ti ka shat khan ka hlimlu tuka te halo ti kwal le a chiana chuan I dot soi khadu tok to ro ka shana ka nei let le to a ka du chu sungkin yani zo ka ni khamini khan ka mangai thu shil ka tuma intimol pho thui du su article kala kinyani hamri ka ruk po chu adil ngal bok hamri kalak sakpa chuan kinyani ti boile ni chuan in chung ko chunga thil thlenga min pu suang che atia akal santani kinyani le ming zo te po chu kinyani pi to chuan an kal to a api chuan atunu chong thei to chu alo lom hle ma se ming zo chu a han en chianga kinyani pasala sha chinin kha chuan ain anglawati box si senchi yan ni khana shi sia company lama shareholder lian te chu kiwen chuan lo muhlomin alama chang tur chuan ati hloma ma se an ni ho chuan chiana rin tlak zian che chianga midanga thlak tum nan nei lo ma se kiwen chuan an nei ruk na te le an mei che kop ruk te evidence nei na mang chuan a blackmail ta hloma alama chan mai lo chu ti theidangan nei ta lo kinyani pi na chuan chiana po chu aron thleng ve hlol mai api khan chiana chu she chhuakin asom ve hi lo ni mingzo nen chuan zuina in alien an in tatlak tlaka tlomzok ni chu an tum lo ve ve kinyanin mingzo ngai to mek taka a boi puya mu te chuan a thik lutuk zu chu a in war sau sawa mingzo chuan izuin ai I secretary mi cha kha in tir shin ti kalo she a ati khera chiana chuan ka secretary ni lo ka nu puya ni kha ti pa chuan kinyani chu afamela mingzo la chuan inu pui hlui zo ka lom alo ti le chiana chuan no tlak pop pa chuan kan lein chen fel lo ati le a anin tam ta deu bok nen mingzo chu ameng thei ta reng reng lo kinyani na boy pui lai chuan api chuan chiana chu chathlader ve vat tur chuan a signal jewa an chathlak dir ve chuan kinyani chuan in theilo chuan in lo mai ta che ti pa chuan mingzo chu tho puya chiana chuan a thik ngang mai kinyani kal tur chu dana tum le min tu to lo tak takami ka thiam lawani ti ka puma ma se nang ma chau ka hmangai che min kal san chu atita a ma se kinyani chuan atu soite chu a she thiam mel si lo mingzo chu alu puita a kiwen a po chu api to tum chuan ina avakala api chuan alo lom lo na samai kinyani nawa chha chan kha amani ti chu alo sheveya kiwen chuan aphave tlat pi I chung kwangin min la NVM I tu pang tak takin min NVNGM tina zota api hian chuangin duat ve se ati reng chena ma se api hian senchia na chawa duata engkima chiana ani vek mai ma se ani na ta ka chuan chiana adwa pi ka nilowa kiwen hi aswal ema api hian adwa tur angpo hian adwa theilo chawa ni zok kiwen chuan ani pui du zok ta ni chuan tupa pakhat chawi nei to ang tin atui thara akal le ta ngalani atu ka chuan kinyani pi kutwa velte chu anti faisa khliau hliawa chuti lai chuan api chanti ho chu ron lengin kinyani pasal zok chu tunge ni chun chota kinyani chuan mingzo ban chu ko in he ka pasal gwan mingzo ani hi tin amel shatira kumthum lai in nei to ronjin fe zeu zeu tal tur chewalom tian lo ti chuan bingzo chuan mei nei deuh takhian ahma kha chuan ka swalin kinyani chhatchia kha kalo hmu mai china ati pa chuan chiana chu amel deuh khera chiana chuan ngoi ringte hian amel kwal rel rel rungot mai chutia anti ti khom lai chuan chiana chuan company lama changa koldungin boina om thu chu anron chilta a mingzo hne na chuan kinyani lo om pui chatur chuan tin akal ta ngalani company of a thlen chuan
director te le kiwen te chu an lo chu hloma kiwen chuan ikalbo hlan khan company in poina to ka keman kalo ching fela president thakna tur proposal thelu ngala ni poka president tharkani to I share ne zongzong mangpo nila bin he chuang lowang I chaklo atia chiana thimtim chuan tham nukin kutlak chu hantuma vengtu te chuan run chim ngalin engma ti man lo kinya ni le mingzuwa po chu api chuan lo thla meka khopuilama kira mi hmu turan ne ani chuwa mi hmu tur chu apa case a chhuitir pa khania ani chuan kiwena surgery report te chu soi hmu chuan kinya ni chuan alo she to box si lo kumthum kalta mi kha linkui tungi ti fekani ati chuan kinya ni chu abo twal twal mai ipa thina kha ishe to lawami ati le chuan kuitungi wanga apa thi dan te chu a she chuak le ta vek chumi zan chuan kuitungi kyanga chia na chu roi se thian lutin kuitungi chu run ko a kuitong ka thiam lawani ka ngai lu tuk che ati chuan kuitungi chuan hlim lu tuk chuan lo ko let ve a lelama chuan mingzuwa chuan sumdo na soipui turin kiwen anen chuan zanria an kil tuna chuta chuan kinya ni shwai ve bok kiwen chuan an contract sign ma chuan tinge kema khermin than tina zota mingzuwa chuan nakin le zela tana anni panhi thodun chu a that thu chana lo chang mai kiwen chuan senchi ana pai thak na rem chang le kinya ni nena anin karti chhiana manrwa tana mana tumdan chu a mutlang veka thopui chu a phur sot mai chianan kuitungya kwa pa chuan min hmangai ni si chuan tige senchi wenai pui in chung kwa in senki wena din hmuna nge theinanin puya nangma thil ti feka ni tiro tina zota ti lo taila tuna hian mirun pando na mi ka nei theinan chia ka ti ni hi fati nei tu ni la chuan ki wena hne na I company pele turin ka ti don nia ati le zel kumsom panga chungte meu alo hmangai tu dan te soi chuan chian chuan ko a du hmel set chuanenin amit chuwa tuam saka zoite hian kepun ka hmangai che kuitong ati sapa kuitongi ngai chadewa a om lai chuan chian chuan an pani thla chu alruta ni ti chuan thalak chu kiwen chu wathona ani chuan kinya ni chu kalsanin kuitongi inlam chu awapan tanghal mutkor nen chawa kuitongi lo oma hmu chuan ako chu haktir ngala ma se kuitongi chuan engma soima chalowa aron kalve ngot chu alo lom der lo kiwen chuan ko chu hak thattir le in imut puyami tina zota kuitongi chuan chanpo chang chpe lo chiana chuan run nam tu sokin kuitongi nin hian kanin du ton ve ve a engthil po tila eloin rul ve na tur om lo ti pa chuan akot haktir chu apikira kuitongi omdana wang chuan a thinlung chu na lutuk mangai hle ma se engkim hian tiam china nei ve uyanga akawa pianga ame vai bik reng chu aning hlua hlua to senchian kuitongi nena inin du ton thui soya songkin ni ve heng tin nge ati chuan chian chuan ani nena in chenna kan ti fel huna kuitongi nei puya ka somanga ani na tur dik tak kanu pui ka ni ti rang ati chuan kuitongi chu hlim lutuk kiwen chuan ka khungai thak hle mukatia ilo khungai thak fe zo ka ni hi la si thon thu zia sa nga kan chenga nangin lalfa pai changa ke veng turin nom ma semo kuitong ka ha do ni ka ha tak chitani lalfa pa ni ka du ve thawasin lalfa nu ne na in hmangai ka du ve thawasin ka hmangai na man roi hmanga kum tang tak ngoi rangin kalo hmangai to chea itan sakul ni poi ka tilawa ma se nang ve hi inga ngei chhuatak mei chelim ve the takini chin kha senchia nei do changin I hlim hmel po ka muto ngai lo ati zela kuitongi chuan tong to lo se ti tak zet ma se kiwen chuan heru ma hian ui pakhat chaw om lo lin kuitong nangpo hi uite chawini senchia na uite ati le chuan kuitongi chuan chuak tura ti pa chuan apeng sok soka kiwen chuan akuta lo von sakpa hian dam takin kuitong ka chan thei to lo che chia na hi thudik shil ta fekila ale nei du tho chei ringem
ati ta ka chuan chiana peng chu a ver lutuk kiwen chuan kumthum liam ta khan kuitongi hian veng him lo chela chu ka kuta hian ni thito nge yang sungkwan lianga kha video edit chop wang mai main kumthum chung zela ta nga tina shil ta vek kumthum kalta a chianan kinya ni hmangai thoshila tum tia shat khan kuitongi chuan ti boidan tur chu ngai to ta a kiwen chu apitang halani kuitongi chuan kinya ni pain akit na pangalan tir tura shil chuan kiwen chuan anial ve dewa sungkwan lianga zela tan chuan an chung ko minga chetonga chiana pi hian mi kidnap tu fanu chu atupa ne na in ne phal ngai don lovani kuitongi thupe ka ni miawa wang chuan ti sak chu tumta a ti chuan kinya ni pa chu shai ruin kuitongi chu phwarta a ma se talphel thei mai tur chuan a phwar thunga a thla chu lain chiana chu va thun ta ni thil thlen ta nan soilai tak chuan kinya ni chu ava theng ve a chiana ni na an plan ve ka lo ni chiana kha alo rui der mai maya an bum theinan kuitongi po hian a hriat na hlo reng reng lo phuba lak theina turin lema chang mai mai alo ni bok a hma to khan chiana hian a hriat na te a nei let vek thu shilin accident thlen nia a hmangai thu shila tum dan te chu shil veka a hamrik chu ron phorin ka tiam to che kha khoi hmuna po omila he hamri ki ham chung chuan ikianga kom zelang ka ti kha khonga yin hun chadang min pele sham ro tinange na ti chuan kinya ni chuan linkui tongi le kiwen ate thil ti tenom tak khai chuak tura puitur chuan adita ni mingzo po hian engki ma sha sa veka kinya ni a thei theya pui chu du ni chutia an thil ti te anin pon vek ta ka chuan kiwen a chuan a chemte chu run phorin chiana chu arun vit tamai police ten run thlente po chuan kiwen chuan tlan chiat po tum chuang lo chiana chu damdoin panpuin zai ngal ania kinya ni chu aping mup mup mai lo thita se engtin nge niang ngai dama ti lai te khan chatak khan lo ngai dam hle hle mai sela chatur accident thlennia chianan kuitungi te message ton khan lai thausa kal talo chuan kuitungi omna lam chu man mo tak chuna kal ta ngala kuitungi chu ring tak hiana ko vak vaka a musi lo kuitungi la chuan an rei em awang chuan alowin tal phela chiana chu run zong ve bok chuti lai chuan kiwen chuan kinani pa motor chu chak zet hian run khalin chian chu suthluma run tuma kuitungi chuan run hule si in ama jok chu aron indo ta a ni kho shelo chuan anum zui ta ve ve ani kiwen na thil ti chu poya tilutuk police te chu ko ngalin kinani pa chu fawa ama ti fe kanga soi tur chuan anor luita a ani chu manmo takina tlan chetang halani lai thausa chuan chian nga kina ding ringa hamrik chu engang point hamring ma se chian hmel mu tur om thelo chian po chu ron har chuak ve ta a akianga kinani lo mu hila mu chuan hlim lutuk kumthum kalta zonga ati du da china wangte chuan ngai damatil nun le a atirte changa atop thlengin amhangai om chhun chu kinyani chawani kinyani po chuan ka hmangai che ati veta a ti chuan apa thlan chu watloin pa ka chong ve thei to sin linkui tungi le senke wente nan thil ti sol manan hu poka iming chian na ka thai po to e chuan chian anin kanin nei do na tuna chuan chatakin ko om to ang atia akhwa har hle ma se amanga iper akianga aoma hoi takin ama chhun thei lai thausa chuan kal le in chian chuan apang par ngai nat per ron kinga songkin yan ka hmangai che ka mu masak ber chang che khan kamal le to ngai don lo ti kan shingala ka ru chuk to engkim hian iming alam ngala min enapiang hian ka vani zia ka che chuak le chin ma se accident wangin ka shiat na thai bovini oma ipa kalo shat swala wangin chatak point ken kol lo che na takin ka siam chin che a ma se khangin na te khan ka chungri la tina ve china tuna chuan ka sha thiam to ka shiat na hlo po niela kala du reng che a itul lovin kom theilo ti ka sha chang chho pet pet ani chung chuak theilo mala poilo iyo a min mang the lom hei hi kumthum kalta khan soi ka tuma atia
ni tunai ngei sui du alo ti chuan kumkhua ekianga oma ven him cheka du tin akwa vongvonga tuna chang chuan in chen to ngai lo turin nun pulan chan le don ani atop ta